ti chuan to gu gawa hian ti te Andrea katan tal point sol ro chu tia Andrea chu to gu gawa bula chon vakal phein hetlai kukut bun hi engwangai hrem salkanilo ti pa chuan chabi chula chugin aphela ti chuan Russia mun pakhathi kan muthaya chuta chuan police officer panhi hin loma chumite panhi inbek na tang chuan Andre in ani ti kan hre thaya mun pakhat thuk deuh hi an vakal pheya chutlai chu Andre in alo siam chu niya avoi khat veya thing kung pakhat atluwa chuanin kum khat chungin he hol hi asiam ni chun tia police pakhat chuan ko oilo ti chuan a senior chuan io turni achan chu Andrea kha keima nge in ni handcuff ka buntir chu tia engting e buntir dan chu hrila Andrea chu abula nge rong kalin chu police officer chona buntira chabi chu penghalin mi hlau omini mase katan salini lo ti chu hrila ti chuan fighter dang ho chu kan muthaya chuta chuan wrestler thau toy deuh lampang hian nang hi ka ngai sang lu tuk che met sang ru gi khel tua pakhat mai la chak lo lo ati chuan chiharu chuan he ka o ilawe ke ma hi men bei chin te ti pa chuan a nek popa ma se zia nei lowa in chunga chuan a the chho tamaya hanema chuan wow kamin la khop mai ti pa chuan a nek popa ma se chiharu ron tla tha chuan hanema chu aril ru pek ti lowa hanema chuan a bin popa abudi kat pa po chuan nilau chu ron te vaka chiharu chuan a top na ta no ti pa ron zuang phei tum le chuan a ngonga hian lo khoya a thal top me chu chu tu dang ni lawin Jack hin ya baki po chuan Jack sama heta hin eng ron ti chu ti ngala Jack chuan chu fighter hena chuan nakina ringa kanin tung huna lei ni Macedonia leun train ang che ti pa chuan en suala tur lampang pan chuan akala Jack sama le basaki en sual don chuan lo ti dum duma an post chun la basaki chuan a defensive post chu la Jack chuan aron bei ngala mase basaki chu lewin bum manin Jack chuan nek ngal popa mase akut chu thi zoi meya chu hrethiam lo hlein atol hnunga basaki chuan Jack chu ava bei thalia a ke chu ron thi le ta toko gawa chuan mechi ti to bro referee Jack kha check ro chu tia referee chuan a check chuak veka basaki po chu lein tom ve mulmula Jack chuan engma man ro pai lo wang chuan tu ti that le tur nia basaki chu aluron hoi tranin medical treatment ka hmu vat lo chuan ka thiang he mechi ka zo vatanga ni ti pa chuan Jack chu ava bai le ngala an tha to pen an tang ve ya Jack chu a thanga zo ka tangin a se pop maya khai kangin a the popa a soisa chun zom ngala basagi chu atlom phata pona chok to chu baki chuan akut kha se thalo lo ta che tia Jack la chuan a poimi lo nga dot lia chuan chu lo ti ve maka baki po chu a khur deuh phang nge ya ka zui chu a local phei cheta chuta chuan Jack le mi pakhat wrestler chu alo muwa ani pani chuan len bia wrestler chuan minun rong mi a mai chiang mai in suan mi se mangi ni ati chuan chakche lom le ka tum le chu lo ti maka li chu ron hinga ka zui chu thun noka baki rong kal pai chong ka zui chuan alo kwa engom zia ti chu baki chuan alo zota ti chuan do po le katsumi kan muteya dopo chuan katsumi chu martial arts poimo na te chu lo hrila ein sona tura chuan akalta amanai verges dopo orachi chuntia dopo chuan thaveng tak mai hian anu pui chuan hawa ka chak nge donio chuanin nang the king in te pa ka hne tong che chu han ti le ngata baki le kazui kan muteya taxi a chon chuang in khoitla mani hian local meka kazui le baki lui kaman lo thula chu kan muteya kazui chuan in sol that lo thu te chu lo hril meka mase baki chuan in sol hi atana poimo thu te apa laka tanga phuba lak theina om chuna ni thu te chu lo hril ve zoka kazui po chu arilu chu kal thui pha hle ya ti chuan amanai le dopo te kan muteya atira chuan dopo chuan a the pharleng kol charchara mase amanai chuan ron kham bekin soisa kol vele ta lok betin alu a chuan a kiu chuan chu ngek ngeka alu po chu thi pa nge nge ya ka chumi po chuan pa reilo te che ti khan om le lok ro ital chuak thei shrim chu lo tia tal chu tum che chuan a lok bet le ngala a nget ta sawa tal chuang ina om to don lo an ti sup lai chuan engmani sten si ron mangzewin do po chu aron tal chuka a ma chuan a ding le theita motobi po chu rong kal phein do po son a chak dan tur a hretoni so chu ron tia chumi tang chuan ani solna chu inlet le thokin do po chu a chak chun jom charchara amanai chuan beile tum ve ma se a hne ngang lawa a to pa chuan do po hian
amang thin lo tak mai luru ti khik theina khop chu amang ta amanai lu chu khi in khati a beng le popa amit le hnara tang te chuan thi sen chuan chuk ta ka chumi la chuan nie pa leina tlan ti su ichunga polan ti lo abeina sat em che kha ti chu lo se ya referee chuan ole tuna chak chu dopo ra chi ni ya amanai hi achak lo ni ti pa chuan akal pheita dopo chu afa ne biak lai chuan amna hian aron bei thuta dopo chuan lo khik sonin anin bei chun jom le ngala ase dopo chu amanai chuan engmoni lai chu ti tle sakin ain sol thei to lo turanga in amanai chuan toku gawan hena chuan hi ka chak tongin ngai to pro achan chu he pa in sol chun jom thei to lo ain sol chun jom thei to ani lo chuan a thi ne mai atia dopo chuan ong kawin nek po patum chu ijiro hian alu aron thamin the son lopa min bei tum tero hanin bei tak takila ne mai lo ati chuan dopo chu kalma tuma ma se kurea ha hian on dangin tu mani chu in bei dun amani mo ati chuan ijiro chuan asirvel chu ena fighter dang hlir chun lo ma ijiro tangpo chuan ora na satak khi chuka aron bema saber tu chu atlom tir ngala boxen ron bei le in chu po chuan adai rei lawa adang ho chu ama jok chuan awazuana dang jong jong chu second rei lo te chuan anok out jung jung maya makpo chun ti hlom hle ya ato bera kureha chu labanga kureha lampang pana kal phei chuan kureha chuan a hlau thong hle ya ma se mi pakhathian on dangin chu tu dang ne lewin sino chu lo ni ya sino chuan nang hian mo kau hi khoi ngai lo churan tia toku gawa po chuan kalti ro ti chu atim pan hena chuan lo silver sata chutian in biak lai chuan Andrea chu rong kalta Andrea chuan ijiro ma chuan dingin atong khom pet pet me ya ma se fighter dang ho in rol lang velia hei hi free match ani du du kan tel thai tro ti chuan ijiro chu athin rim to hle ya chuta Andrea te baki te sibukawa te le midang zong zong te wazuna tum chuan athal topa silai ri hi kan hre thaya ijiro thole chu silai hen ong ka pop pop maya len hi na ron the boka chu thawa midang bei al tum ngat ngat lai chuan ka mu thil ne na rong ka pa azal chun jom ta sibukawa chuan adot len sol tur kan isi ke chuan kalphot mai nge ti pa chuan akal ta adot le chuan sibukawa le sino hi kan mu theya referee chuan hetlai hian indu du dan cha thai ma se man ron mang thei lo ati chuan sibukawa chuan abeng chu lo doin a hrelo ti chu a hrila referee chuan a soinon le a ole ole ka hra thiam lo nangzo khani hria tero ati ve le ngata referee chuan sar I tha tero ati chuan a mani kha ka chak dei to lom choron tia char medical check up du phote mati chuan ai he pai chu mani ka in sol pui toin ka hria te chu le te vel mai mai a sino chuan thil dang dei chu lo ngai to a sibukawa hi in sual thiam takani ka hne mai mai don lo chu wangin film khur taka kom ngai ati lai chuan sibukawa chuan sino master chibeile aron tinal meya match atran theye anti chuan sibukawa chu ading ngai chuan ding charchara sino chuan a he ko charchara mase ring lo ati che chuan sino chuan aron bei ngala alo the thal topa atile the thal le tile the thal le khati khana kal kol charchara ran pe chuan a keru te chu lo ti tle sakvel mai meya mase sino ko ta chuan sibukawa chu a om che chu achala chong khoin a nek pop maya mit mu chu ke phain thisen chu chok zoi je ya ma se sibukawa chon ti zeung o ti pa chon atlom tir ngala tar mit te chon lo pe ya mi am tak chu tlai ringa ding lai chu kan mate chung te chu tu dang ni lawin sibukawa Jack Katsumi Kagari Baki le kayo de chu ten ni ya chung ho chu anding chan tak chu next round an kal to ti na ni ya thilpoi modau mai soi tur kan nei ti pa chuan chumi chuan chun jom ngala chu thilpoi modau chu chi haru round thumna chakpa kha ai hliam na sat em awangin aron tel thei don lawa ama ai o turin Andrea European Olympic men tian hriat chu aron tel dona chuanin dopo hi ain solna nung ber ama nai ne nan solna kha ama bai to berna ni lo wangin ama chakle chaklawa hian an sei ho meka chumi result chu ko kota hian oma chu heteng hi ni next round no kal tur hian dopo ra chi hi a qualify e chon tia dopo ra chi po chu next round no kal tur chuan aron in line veta chu ten line apply chuan Kagari hian baki churon bethuta baki hemi min chaktir theingem churon te hlula baki chuan enga chutiin akal pheila hi kan mote chuta chong Kagari chon zui phei charcharin baki khongai takin min chakti ro
hemi hi ka chak ve nge ngai ni voi khat chi ti pa chuan thing thimeu chuan a dila mase baki chuan ni lo mi pa angi nomro tai tali du ni chuan nang main chak chuk ve mai ro ti pa chuan akala ka gari chuan ka din hmai in dala ngai to ve da che ti chuan baki chuan nang poni ti ve thawang ti pa chuan akal san ta ka gari thil hlau ang nge chuan thil chu thleng ta baki le ama chuan ni sual do na ka gari chuan a bai masa atira chuan hne hmel ma se thu than hril khang lang khan baki chu ati phur ma mangi a lok bet ta mak me baki chuan ka gari chuan a tlom thu chu baki hne na chuan a hrila baki chuan a chak thu chu mi pui hne na chuan a soi lai tak chuan ka gari chuan asa zu chuan ron pe chekin baki chu thal top maya gari chuan chu mi tang chuan din mun tha chu nei in baki che thei lek lo chuan a siama a khoi char char maya ma se baki sama kek chu baki chu ron che thuta ka gari chu a hlat ve thei ta ma se ka gari chuan an man le ngalin wrestling chung chang te chuan an hril le vela ma se baki chu tlom tum loin a chung zo ka om lai chuan ka gari chuan a kut hi phar chukin thamsa phian pe kewa chumi chuan mi pakhat hian ole thrian nui kal thei tong chu tia meichia pakhat hi a rong kal chuka chuta bakin aven chu tu dang ni loin anu chu nia mi zong zong chuan ala dammo engtin nge di thei anti sup supa ka zui po chuan makte tak chuan alo ena baki chuan engtin nge ni thei ala dam ka hriat mi lovin engtin nge ni thei chu ti ngoi ngoya hanema po chuan chumi chu makte tak chuan lo en ve renga se chu nu nui mela mu chuan baki chuan hei hi thangkam ba ka ni lo ati rol chuan ka gari chuan hnung lama tang chuan aron tlo pop maya baki chu asai sakol char char to chuta baki chu a han loka tu man tal chuk theilon ti lai chuan olsam te hin ron tal chuka dopo chuan a tal chu thei chan chu martial arts an zir tel ve kan hi ti chu alo soya baki chuan ama style thar mang chuan ka gari chu loka tal chu tirin alok leya ama ka gari ti angin ading chuka tlep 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 ti ba chuan midang chu kutte chuan beng kol tir vela a topa chong ka gari chu knock out in sawar hi alo la meka alak zo pona chu chong ka gari chuan ite thakop mai min hnia intika ama ka hne ngai don lo cheni hi ma se threng ro ka tlong mai don lo nia kanin be le hun huna ka hniang che chu tia ti chuan sin chu ka sumi te lampanga chuan kala ka sumi chuan ka traffic toy ka kong pon na to lo tu ne chung kan sual thei tong chu tia ein thom chu in belin an kalta chuta chuan retsu nen lek chuan aloin bai dona Chinese martial arts le modern martial arts in bai na bon takani don hi chun ti sup supa ka chumi chuan stance pakhat chu la chumi chu do poina hmurual chuan ka fa pa so chakang engang pon ron strike ma se ka fa pa son counter na tura nei vek atia chuta chuan do po chuan ka chumi ne na nin tongdan na chu angai to chuaka ka chumi ate light te in circus a thok thrin nia heta hian a chak em ema apa po hemi circus nei to pa hi nia chuta chuan sakei hi a chuak pala ka chumi chuan olsam te na controla ma se apa in ma control lo tumna anu na chana wangin dopo chuan ka chumi chu a fa ta na lata a soidan chuan khamini khan ka chumi apa chana kein fa pa ka hlo chu ka ni chu tia eta tang hian dopo fa ani lo ti chu kan hra thiam vekanga ka chumi chuan mung changa rechu chu pan hai tumin akal nai chet cheta ma se rechu chuan stance pakhat chu la in ka chumi chuan min ti hlewi tum lo atia pan nai tum le che chuan amita chuan thil chu ron phu thot maya chu mu po mu theilawa chumi vele chuan nai set shot hian a kick perlop maya chuta audience so bullam panga chuan ka chumi chu han tluk pha rechu chuan Chinese martial arts pui je te chu soya ma se dopo chu alo thin rim hleya ka chumi chu theilo hian a ron ding chuka ama chuan a ron ding le shama rechu chuan insual thei to lo ni kha ti pa chuan thil chu a hril hrapa akalta ka chumi chu a thing thrin noka a chak lo ta der maya ti chuan chutlai gar tho chuan thi bom lian tak mai hian non pot phaila chu kan mutaya chuta chuan an leader de uber chuan hemi pot chhoturum tranpui ro o ti chuan thil hian a ron nek pop pop maya chu ron ti chein a ron chuak chu ena konda lian tak mai hi nia Adriana chuan bei chu tuma chu ena konda chuan Adriana chu sia ma se Adriana chuan tar phel tirin ena konda chuan a vet le ngala Adriana chuan a ve rol chuan alu chuan hne a nek sak pop pop maya chumi chuan thla tirin ena konda chu a thi phata ti chuan police officer pahni kha kan hmule theya pakhat jok chuan Adriana hi ani sual na zong zong chu soilo
Olympic a tel na zong zong le hemi hole siam thleng hian pakhat ta ma tom na nei lo ni chu tia Andrea na thinrim chuan Tokugawa hne na chuan opponent ka du opponent min kau sakro Jack sama ron chuak ro chu tia Jack chuan adam do chu lo la mekin mi pakhat a rong kau tu pa tur hian a hmel a hmu chuan a rap hle a hmai vela chuan vein chu khat veka ti chuan Jack sama chu a ron chuak ta Andrea na chuan ending lo lai hian a ron bei thut mai a chuti ending lo lai ron bei ta chu Jack chuan chet ngai na hrelowa a hnek thal top pha ti chuan Jack chu a tu ta reng mai a Andrea na chuan a vol sam ve tia ma se Jack amita chuan thil sen chu ron oma